Darthlalang an vuah tawh a hei. Vawiin chu in ka phiat fai leh ka tia tam vak lo a thei theih ka hawl a chung sang lampang te maimawm ril hi a lo zam nasa thin a leh step sir vel hi thing nawhna khu vel kha khang kha ka hawl fai a chuan tam tak vawiin chu ka thawk hman lo a. Tian umm hmun pheina ka hawl theih chin bak hi chu ka hawl vak lo a, naktuk inrinni te ania naktuk lamah te a ai tam zawk a kan thaw theih takin naktuk lamah te a tul dan a zirin rawn tih lan leh te kan tum ang a chuanin tiang ang vel kha ni mai vawiina ka hun hman dan vel tlangpui chu darthlalang thar te kan vuah neuh neuh a hei tihfai tur hlirin min hmuak a tukverh te pawh hi a sir kual ho zawng zawng te hi tihfai ngai vek a ni. Chhuat hi kan nawt chhin ange ah step hi a fai thei nge thei lo nawhfe pangai ah puan pangai in kan nawt chhin ange. A fai lutuk thei lo stain a tam lutuk a hei tihfai na angai. Hian a u hruai ve dawn e hei bawihpui lep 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 hei chhan hei hi a u hruai dawn maw. Maw scooty chuan kha chak lutuk a. Hei a u school kan hruai a buaipui te nen hei hawi hawi apa ti lang ve rang apa kan ti lang ve ang hei nau nen kan lo lang ta vek e. Hei zanin chu hei ka kawr thar ka lo ha leh a chuanin kawr thar dang hawn tur ka nei leh a tunlai chu kha ka chah ka ti kha a hlawm a ka chah a ni ta hei a lo la thleng kim loh vang khan vawiin a lo thleng leh a hei ka hawng leh chin ang a jio tho a nia hei hi tihian a set hian hei pahnih ta a pahnih hian zali sawmnga in ka chah a maw. Hei hi ka chah lai khan tlem a hei ka len deuh ka dul vel a len deuh vang khan mahni deuh khan XL ka chah a bakah hei over size tur ang deuh khan ka ti hrim hrim a maw a lian a hak hi nuam ka tia keimah hrim hrim hian hei. Hei hi nia a mal ang chuan engzah nge inziak a mal ang chuan hei hi pakhat hi sangkhat zathum sawmkua pakua ania mahse umm a set a ni mai ang chu pahnih a hian alo awm kawp a chumi chu a pahnih hian zali sawmnga in alo thleng a nih chu hei. Khawvawh dawn lam lamah t-shirt a chah te min lo tia nge ka mamawh lutuk a hei a mal chuan sangkhat zathum sawmkua pakua man ve ve nih chu maw hei ka va han lar vawt vawt dawn ve aw hei nalh lutuk hei hei pawh a quality chhe lo chuanin ka lo sumdawng zuai dawn ihh hei kekawr. Hei hei hi kekawr pawn fel ang deuh kha ka ti mai hei kekawr ti hian in hmu thiam em hei a puan hi nuam deuh ang chi kha a nih chu maw hei fan vek ang kha chuan a pan ta a hnuaiah hian hei a lining na tlem te a awm ta hei te hi. Hei ti hian hakin pawnfen ang pawnfen ang deuhin a awm a mahse pawnfen ni si lo kekawr pawnfen han ti dawn ila kekawr ni tho si ang kha a nih chu hei hi zanga in ka phal ih hei chiah hi awm tawh vangin maw chuanin pakhat leh chu hei hi H and M ania maw hei H and M. Hei hi ka rin aina size a lo lian a nih chu he thil hi maw hei hi large a nia tlem a hei thau ve lampang ina an hak theih tur nih chu hei in hrethiam em a kawng hi hei chuan hei a loose tur a ni ta a nih chu hei a puan hi tha tawp hak a nuam a dai nuam bawk a nih chu maw hei. Chuan hei a hnungah hian ipte a awm bawk a ipte a awm ve ve a chuan a kawngah hian a suihna a awm bawk a hei hi ka rawn zuar a nih chu in duh dawn chuanin umm ka I G ka I G ah min lo D M mai dawn nia ka I G ah ihh. Ka rawn sawi ang ka account ka keimah account maw ka rawn sawi ang ka IG ah chuan Liansangi Zinia Sailo tiin a awm ang hei hi duh chuan a man min rawn zawt mai ru tha lutuk chuan e pakhat leh nau pawm tan hei puak puan ka lo zuar hei. Puak puan hei tian tian nau puak tawp theih hei hei tia tih len vek theih ta maw a awlsam lutuk hei tia suih buai mi dang in suih buai tir ngai lo khan hei ti hian a tha lutuk hei hi zali in aw zali in kam phal in duh chuan. Thil hi kan zuar ve ka zuar ve neuh neuh thin a mahse ka la tih tirh deuh avang khanin ih thil lo zawrh nghal tawp kha ka inthlahrung deuh a second hand te pawh kan hawng ve thin a maw eng eng emaw ni mahni deuh pawh khan nihliap te ka hawng a nihliap chu ka hralh zo deuh tawh a tiang vel chu a ni kinah zanah ih kan rawn lang leh maithei a ni kan hman chuan tunah chuan khi dar. Ruk leh chan vel dawn a chaw ei a hun dawn a ka inbual zo chiah a remchan lai ka tia ka rawn ti zuai a nih chu aw. Zan inah chuan ihh games kan lo khel leh dawn a ni maw hei kan pa na ka kan pa aw kan ka aw kan kan pa ui a nutei te inah a nih chu ka nu naute inah kan leng thla kan kawm thlangah chiah tho aw. Tah chuan ka rawn sawi fiah leh a nih chu. Tuna lo lang tur ho hi hi ka nu u fanu a nia hei Bawihteini te pahnih leh a nunu Bawihi hei chu in hre tawh ang hei a nutlani leh Caleb a ui ceiling a in ti chhe. Card games an lo khel anga an khel dan tur chu Ihh S kha one angin kan ti dawn ta a ni. One two three tih khan an in rem chiak anga khatah khan ih a rem chhuak hmasa ber kha winner an ni ang. An tih dan hi lo en ila in hrethiam mai ang. Umm call pawimawh dawng lawk. Umm. Nin chu eng nge hriat ni hei a tawh ek lutuk. Christmas putar te kha a pheikhawk te kha a phelh thla daih leh nghal umm nau kan lo in awm chhuak a ni. Two, three, start! Kan ti dah ka en tan rawh. Hei, hei chu one leh two nei tawh a, nutani hi. Nia nutani chu ka ban ve a. Aw, Kal kal pel chuan tih tha leh tur mi bul atangin. Fair deuhin a. Hei a buai lutuk aw, aw le a nupi pi chak dawn tlat mai a hei. A ti dan aw. Ui, ti let leh zel tur ni chuan buai thlak awm. Aw. Aw, a nutani chak a. Lah le ni. Tina nu bawi. Leni, upi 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 pi kha upi pi kha iti. Liang king atangin a rawn chan ve leh thung dawn ni. One, two, three, tut. Oh, Ui hian buai tak hei hi. Leni pawh beu khawp mai hei. Hei pawh lai kual chungin chang rak thlak. Nu bawi. Leni. Nu bawi chak e. Tuna a next a anu anu Leni chak e. Aw. Aw Leni. Aw opi pi opi pi. E a kual e. Aw aw. Ani to em. Hei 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 seven. Aw. Five five. Aw five. Eh? Eh? Ai ai kham ta nia.